mihring ten thu thon hmanga in biak na kan uar hnuah hian engtin nge thu mai ba ka hian kan ril ru put mang hi kan lan chhuat tir theiang ti hi zo na om reng ania a chan na chu emoji mangin ani tunlai kan thu thon chua tam zo ka chuan emoji tel lo hi a tam lo hleang a bikin thalai te phei chuan kan hmang na sa a kan phone in a chompo du tok mai lo in a then te phei chu kan download bel zel ani hi emoji ti hi Japan tong ania i le emoji in bel bomina siam ani i chu milem ti na ania emoji chu landa nemo pian phung lam soina ani emoji mu chu ani ma po hian thu manga in biak na chu khovela kan uar to hlea kumsang ka chakwa somlet pahnih khan computer scientist Scott Falme na chuan a thu zia then kata hlimna le lomna atan chin chiana man ni se ti chu arota hi emoji ron chuana bulpui chu ani ta ni aminol puyanga mangma saber chu Japan ho an nia anni hian in biak po na kan lil ruput mang hriat theina tlem te te an mang chawa amai ro chu horop manga chutlu tho ani awangin minol puitan chuan hriat hiam har deuh thin ani kumsang ka zakwa som ko pakwa khan Japanese telecom company pakhat docomo a thok tlangwal kumsom ni pangami sigetaka kurita chu a thona company ho tu te chuan Japan ram mai ni lo khovel pumina kanin man trom thei tur emoji boi pui turin an tia hi tu na kan soitum khovel pum huwa pa emoji an siam thua tran na chu alo ni ta ani kurita chu na thei ang to ka ma la in emoji set ma saber chu kar nga le ka ati chuak nga la hawain za som sari parukani chungji nga chon tu lai kan man lar em mel limte lungai melte trap melte kholum le vochin chiana ta na kan man thin ni hliap tin kan ni tinuna kan thil mu thin phone car tv rel thinlung lemle music note da telani chungan thil siam chote chu han mu mei po a hriat thiam thei ngal mai ani hloma chutia phone na milem mu theya om chu a bikin no panglam ten an lom hlea heta tang hian Japan ram chunga chon alar zol pha hle ani kumsang ni som paru khan Museum of Modern Arts chuan kurita emoji siam chu ma sakber te hi anda that sak nge ani amang tu an tam tu lawang chuan Japan rama company pakhat SoftBank le company dang te chuan docomo ne na in el turin an ma ni emoji big siam tumin an beina sa hlea ma se boina a oma company pakhatina an emoji siam chu company danga chuan alanda na dang tlat zela heng emoji te hi ko sang manga siam an nia chu wangin phone pakhata tanga emoji an thon chu phone danga chuan du tu samin alang fia lo deuh thin ani kumsang ni pasari khan Apple chuan iPhone an tlang zara kum khat nu an Japan rama iPhone company te an nu khan Apple keyboard ta emoji te chu da tel ngal chat ania hian atilar zual hle atira chuan Apple hian Japan ram po na man hi a khapa amai ro chu Apple mang tu dang khovel ram sang ami ten an nor na sat em awangin an thil siam danga te po chuan an da tel ve ta zelani tuna hian phone man dana zirin emoji hi sang thum zaruk chuang official takin om nia hriat ania tin kumtinin siam bel zelani bok tuna chuan emoji man theilo na phone hi om to mang lawa tundin muna khovela emoji kan man na satber chu mitui tlakhopa nui lai lem hi ania mangai na chin chiana love sign hi pathum na ni in kut in sui zom hi pali na ani China rama chuan emoji le linga om nui lai lem man ni fiam thu tho nan an manga khothang lama ero chuan natur chin chiana nan mangtung mangtu kan tamboka boina neu po atam hle complain sang awangin silai le manda thin chu water pistol a thla ka nia tin pizza siam tular domini chuan an pizza siam te emoji manga order hian phal ani Finland ram chuan an mani ram man tur big emoji an siama a hminga sosa emoji an ti
hei hi an rama zin mi te ta na siam ania hemi hmang hin an rama ei tur hrang hrang te chu ramdang mi te chuan olsam takin an hriat thei pha ani September ni ko sa ni som ni panga khan Unicode 17.0 chutlang zarania hei hi an emoji sangli zaria chuang phone ada bel le don ani ni tin khove la hen emoji hi makadoi za chuang thon rengania tin heng emoji te hi phone man thei tura an da ni hi July ni som pasari ania he ni hi world emoji day ani nge ani emoji siam bel du emo siam dang lam du nei kan nom chuan Unicode constorio ma hian eng tiklai point biak thei reng ania heng kan thu thlen te atang hian emoji sang sang te an lo siam bel thein an lo siam dang lam thei ani